Chibai ule. Sabbath School zirlai enlawkna quarter thar kum 2018 quarter thumna zirlai enlawkna kan han nei dawn a, hei hun hlimawm tak kan hmang tlang thei tunin ka hria, he hun kan rawn hmang thei tur pawh hi a lawmawm hlein ka hria. Hei quarter hnihna kan lo hmang zo chiah a, quarter hnihnaah khan Khawvela Isua Krista lo kal lehna beiseina nghattu zawng zawng te hnenah lo kal lehna, Isua Krista lo kal lehna khawvel tawpna atana inbuatsaih turin zirlai 13 kan lo zir ho ta a. Tunah chuan khang zirlai atang te khan thil hlu tak tak, hriat man hla tak tak te Lo zir chhuakin a hlawhna kan tel tlang tawh turah ngai ila. Isua Krista lo kal leh mai dawn a, a hnenah min hruai mai tawh dawn a ni tih beiseina kan neih lai hian a lehlamah chuan Isua'n ka lo kal thuai dawn e a tihna chen kha a rei ta fu a. Tin, khang thuthlung thar Bu thu tam tak ziaktu, lehkhathawn tam tak ziaktu tirhkoh Paula te ngei pawh khan, Keini nunga lo la awm reng a te hi tiin Isua lo kal lehna tur kha a dam lai hun a thleng turin a beisei ni awm takin a hriat a. Amaherawhchu tute emaw ang deuhin a lo kal lehna thutiam chu khawi ang e, pi leh pu ten muthilh ni ta, thlahtu ten muthilh ni atangin hei thil awm pangngai reng a la awm alawm mawle titute Point ti tha turin kan ti dawn nge mawni? Vawiin thleng hian Isua chu a lo la kal rih ta lo chu nia, kan beisei anga hringhrana lo kalna tur chu. Amaherawh chu hemi kan nghah reng lai hian Pathian thu danglam thei lo, Pathian thu hmana mi, nimina mi, vawiina mi, kan hmalam hun atan pawh a dik reng kha. A danglam lo a, kan Pathian a danglam lo ang bawkin a thu hi a danglam lo va, a la ding nghet reng si a. Isua'n lo kal leh a tiam hun ropui tak mai chu a lo la thleng nge nge dawn a ni tih chu hre reng ila a tha ang e. Chumi kan nghah chhung chuan kan zavai hian kut kuangkuah thu veng veng thei kan ni lo va, Isua'n A lo kal hmasak ṭuma a hna a thawh zawh tawh hnuah van a lawn dawn ṭep khan a zirtirte hnenah khan mawhphurhna a pe a. Chu chu a lo kal lehna tia kan sawi fo ṭhin. Ropui taka Isua Krista lo kal lehna kan nghah mek, kan nghah chhung hian engtiang a lo nghak tur nge kan nih tih kha Helaiah hian mawhphurhna a lo pe nghal tih kha kan hre thei ang a. Khatia Olive tlanga a zirtirte leh a ṭhuihruai dangte nena an awmkhawm vana hruai a nih tak te pawh khan khang a bula awmte hnenah khan mawhphurhna a lo pe a. Mathaia bung 28 chang 18 atanga chang 20 te pawh khan chu chu kan hmu a. Tin, tuna kan zirlai ah pawh hian chu chu kan hmu bawk a, tirhkohte bung khat chang riat beh chhan khan tun kan zirlai hi kan la sawi zau tur ah ngai ila. Heng changah te hian khawvel zawng zawngah kal a, Chanchin tha rawngbâwl hna hi thawk zo tur kan ni tih hi mawhphurhna amah Isua ngeiin min pein zirtirte hmang khan kan hnenah hriat chhawntir zel kan lo ni tih kha chu a hma pawhin kan sawi tawh thin a, he zirlaiah pawh hian han sawi nawn leh hi thain ka hria. Tichuan, tun quarter thar kan lo chuan kai takah hian Quarter thara kan zirlai tur hi a tawi zawng chuan Tirhkohte bu, sap tawngin The Book of Acts tih hi kan zir tur a ni dawn a. Hetah hian chanchin thain hnehna chang tih thupui hmangin kan tan zirlai 13 lai buatsaih a ni a. Tichuan, a hmasa atan Tirhkohte bu chungchang hi han sawi ta lawk ila tawi teh chauhin hun kan neih tlem avangin Tirhkohte bu hi tu ziah nge ni? Bung hmasa ber chang hmasa ber kan en chuan mi pakhat hnena thawn a ni tih kan hria a. Tin, chanchin tha bu pali te zinga a pathumna Luka bu kan en pawh hian A bung khatna ah bawk hian chutiang deuh bawk chu kan hmu a, chu chu mi pakhat hnena lehkha thawn, Theophila hnena lehkha thawn a ni tih kan hre tlangpui ang a. Tin, a ziaktu hi chanchin tha bu pali zinga pakhatah hi chuan Luka tih a ni nghal mai a, chanchin tha Luka ziak tih ni mai a. Tichuan, a va address leh hmana ka lehkha thawn hmasa ah khan tih te a hman avang hian Tirhkohte thil tih bu pawh hi Doctor Luka Paula pawhin kan unaupa duh tak Doctor Luka a tih kha ni ngei tura ngaih a ni a, chuvangin kan zirlaiah hian Luka lehkhathawn te pawh tila a sawi a sual tampui lo ang a, a tlangpui thuin hei hi lehkhathawn anga ziah a ni chiah lo va, history bu angin Ziah a ni deuh ber zawk a. A hmasa lamah hian he Tirhkohte bu-ah hian Isua vanlawn dawn tep leh a vanlawn thu velte bungkhatnaah hian kan han hmu a, tichuan bungkhatna tawp lamah hian Tirhkoh 12 te zinga pakhat Juda Iskariota kha Isua mantirtu nia a intihlum takah chuan heng Isua khawvela rawng a bawl laia a chanchin tha puan leh a nihphung a intarlanna zawng zawng, Pathian a nihzia te, chhandamtu a nihzia te, Juda te leh khawvel nghahfak a nihzia te hriatpuitu tur mi pakhat i ruat ang u tiin an inruat ta a ni tih kan hria. Chutah chuan. Matthia kha thlan a lo ni ta tih te kan hria. Bung hnihna kan han kai chhoh chuan Tirhkohte Isua thutiam anga a thlarau thianghlim lo thleng tur a tiam kha a lo thleng dawn tawh a, a lo thlen dawn avanga nasa taka an inpuahchah thu leh a lo thlen tak thu leh thil tih theihna nasa taka thuam an awm tak a, Ropui takin chanchin tha in hnehna chang chho ta zur zur mai ni tih te. Tichuan ni hmasa berah khan mi sang thum lai lo piang tharin Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a pawmin Tirhkohte rawngbawlna tha tichaktu puipa ve takah te an lo tang tih te. Tin bung leh chang dang kan chhiar chho zel chuan bungah te pawh bung dangah te pawh mi thahnem takin Lal Isua Lal leh Chhandamtu a pawmin an rawn belh chhan nih tih te kan hria a, chutiang chu Tirhkohte bu-ah hian a lang chho zel a, chanchin thain hnehna channa chu Tirhkohte bu-ah hian kan hmu nasa hle a ni. Tichuan, han kai chho leh ta deuh zel ila, a dang hi chu bungkua vel atanga tawp thleng hi chuan ti deuh mai ila, Tirhkoh Pawla rawngbawlna A ni ta deuh ber a, Tirhkoh Paula pian thar thu leh a rawngbawlna thu a ni ber a, a tawpah hian bung 28 tawpah hian Rom khawpuia tan tir a nih thu te a lo lang a. Chu chu he kan zirlai bu The Book of Acts tih Tirhkohte thil tih bu kan zirna turah hian chung chu a rawn huam tlangpui dawn a. Amah chu heta tanga a rawn sawi tum tlangpui chu Kan lo hriat hmasak atan han sawi ta nghal ila, chanchin tha in hnehna chang kan zavai atana thurawn ni tur chu Tirhkohte hun lai khan Pathian thlarau thil tih theihna changin Tirhkohte khan rawng an bawl a, Lal Isua hriat tir ang ngeiin rawng an bawl ta a, han ti mai ila. Tichuan chanchin tha in hnehna chang nasa em em mai a, amah Tirhkoh Paula ngei pawh khan a lehkha thawn hmun hnih laiah chuan, Van hnuaiah hian chanchin tha kan puang darh zo ta ni tih te a lo sawi hial a, Illuricon ram thlengin chanchin tha kan puang darh zo a ni tih te kha a lo sawi a nih kha. Heng a nih theihna tur atan hian chanchin tha puang darh zo tur hian Lal Isua'n mawhphurhna min pek hlen tur hian Keini engmah tih theih kan nei lo va, amah chu amah Lal Isua hnenah kan inpek a, kan intuk luh a, an inah thil tih theihna thuam min tiam, Thlarau Thianghlim hi kan chang a nih erawh chuan zirtir te ang bawk khan hnehna changin rawn kan bawl ang a, thil tih theihna thuamin kan awm ang a, thupuan bung 18 Chang khatnaah vantirhkoh chak tak thil tih theihna nasa tak nena van a lo chhukin a ropuina in lei a en pum lei pumpui a en ta vek tih ang deuh khan he keini hunah hian chanchin tha rawngbâwl hna hi thawk zo tura tih kan nihnaah hian he hna hi kan thawk zo thei ang. Lal Isua'n tirhkohte. An hmai hma ngei a hriat tir a, ama ka ngei an ngaihthlak a, an beng ngeiin a hriat ah chuan chanchin tha rawngbâwl hna kha Jerusalem-ah mahni hmunah ṭan ula, tichuan mahni ram bialah in pakai zel ang Judai ramah te, ram ṭhenawm Samaria ramah te, tin khawvel pumpuiah kawlkil thlengin chanchin ṭha hi in hril darh zo vek tur a ni tiin mawhphurhna a pe a. Chumi atan chuan he kan zirlai hianin mawhphurhna min pek chu tun kara kan zirlai atan pawha thupuia rawn hman hi thuhretu atang tura Pathianin min sawmna engtin nge kan chhan dawn? Tirhkohte leh khatih hun laia Kristian te khan kan ti tawh mai ang a, an theih pa tawpa thahnem ngaiin an thiam, an fin, an felna Pathianin a theihna a pek ang ang te hmangin an sum leh pai, an hausakna te an nei ang angin thahnem ngai takin rawng an bawl a, chutiang chuan Pathianin anmahni hmangin nasa takin hnehna a chang a ni. Khati lai Lalram ropui ber mai, Rom Lalram pawh sawi hmingtu chu thlarau thil tih theihna thuam a awm a, tirhkohten rawng an bawl takna kha a ni tih kan hria a. Tin, hei tirhkohte bu-ah hian a bung tir lamah hian nichin khan kan han sawi tel ta lo a, Petera te, Johana te ho rawngbawlna te pawh kha sawi lan chu a ni tho a, anni pawhin Pentecost nia thlarau thianghlim ruah Nasa taka lo thleng a thuam an nih a, thil tih theihna nena rawng an bawl tak chungchang te, a hma lama a khang Petera te ngei pawh mi dawihzep tak ni thin Isua chungchang relna ah te pawh khanin a dawi aw hle a ni tih leh Isua chu tum thum lai hmeichhe hmaah te a phat a ni tih kan hriat laiin Thlarau Thianghlima thuam an lo nih tak erawh chuan thil tih theihna An mamawh ber mai Pathian atanga chhuak huaisenna kan thil tih lai hi Pathian lawm zawng a ni. Pathian pawmpui a ni. Pathian ruahmanna kan hlen mek a ni. He mawhphurhna hi ama min pek a ni a, mihringin min dalin min khapin kan kawng dal tum mah se, he Pathianin a mawhphurhna min pek ngei hlen mawlh mai hi kan tih tur a ni tih kha thupui an nei a. Chuvangin He tirhkohte bu-a thil kan hmuh lawmawm tak mai chu, mi thlarau thianghlima khah chuan Isua hi tunge a ni tih hriain, amah nena inkungkaihna, inlaichinna, a nihna takah chuan min siamtu Pathian a nihzia te, kan tan Lal leh Chhandamtu a nihzia te, Thutawp kan siama duhthlanna kan siam tinrengah hian amah berawna ama min duh ang leh min beisei ang mawhphurhna min pek ang ang chu hlen zel tur kan ni tih te pawh hi an hnen atang hian kan zir thei awm e. Chu chu hei keini tawpna hun kan ti tawh mai ang a, hun hnuhnung bera cheng kan ni tawh tur a ngai ila. He hunah hian Khawvel pumpuia chanchin tha, Isua Krista zara chhandamna, Isua Krista chauh hi chhandamtu a ni a. Chu chu Bible-in min hriattir a, min hrilh a. Chu mi chu tunge a nih tih hriain, amah Lal Isua hun laia mi thenkhat ten diriam leh deuh sawh taka Mari fapa tih ang vel, Josefa fa, thirem siamtu tih ang reng vela an deuh ang te, ramhuai zawl anga an puh ang te ni ve lovin, keini erawh chuan chhandamtu a ni, ka Pathian a ni tia a hnena intulutin mawhphurhna Hlen tura min tiang ang te hlen turin a thlarau thianghlim tih chakna, thuam belhna kan mamawh tak pawh hi dawng tura kan inbuatsaih leh hma kan lak chhoh zel te pawh chung chu Kohhranin a lo ti a nih pawhin han ti ila, a ti ngei turah pawh ngai ta ila, chutiangah pawh chuan keini hi a tawiawmtu tha tak a theih phei chuan a hma latu takah te pawh kan tangin Kan Kohhran enkawl te leh Kohhran member zawng zawng te, Kristian zawng zawng te, Isua Kristan a hote hnenah, a hnungzuitute hnena mawhphurhna a pek, a chhandamna chanchin tha khawvel zawng zawng a puang darh zo tura mawhphurhna min pek hi hlen turin chutiang chuan he thu hi i dawngsawng ang u tiin ka insawm duh a ni. Kristian te hnena mawhphurhna min pek chu enge ni? Isua Krista hi chhandamtu a ni. Chung la hre lo hnam dang Tawng dang, ram dang, khawvel pumpuia cheng kan mihringpuite Pathianin a hmangaih ve tho te hnenah hian chutiang ah chuan kan lo tangkai theihna turin vawiinah hian kan insawm ni nghal teh se. Tichuan, he kan zirlaiah hianin Thumahruai ah khan han sawi awm tak pawh ni nain han sawi zawm leh ta zuai ila a thain ka hria. He Luka bu, Lukana tirhkohte bu a ziah ah hianin thupui hrang hrang a sawite zinga pawimawh ber mai chu han ti ta ila, chhandamna chu mi zawng zawng tan a ni tih hi a ni phawt mai a. Chhandamna hi Judate chuan anmahni pual bikah an ngai thin a, mahse chhandamna hi mi zawng zawng tan, khawvela mi zawng zawng hnam chi tinreng tan a ni tih hi lo hre tai la, chu chu thupuan bung 14 chang rukah pawh khan kan hmu ang a, mi tinrengte, tawng tinreng, chi tinreng, hnam tinrengte hnena tlangau-pui tur chatuan chanchin tha tih in khatah khan a sawi a, chu chu Isua Krista zara chhandamna hi mi zawng zawng tan a ni tih hi lo hre hmasa ta ila thain ka hria a. Tichuan, he chanchin tha hian khawvela mi ze hrang hrang, chi hrang hrang, mipa kan ni emaw, hmeichhia kan ni emaw, hausa kan ni emaw, rethei kan ni emaw, hnam changkang deuh kan ni emaw, hnuaihnung deuh kan ni emaw, heng karah hian daidanna a awm ve lo. Chanchin tha hian daidanna bang a thiat, min thiat sak a ni tih te pawh hi lo hre ta ila a tha in a rinawm a. Tin, hnam tha deuhah kan inngai a ni mai thei a, hnam chhe deuhah kan lo inngai pawh a ni mai thei a. Mahse Krista ah chuan angkhat vek kan ni a, a chhandamna, a khawngaihna chhandamna mamawh vek kan ni tih te pawh hi vawiinah hian hre thar leh ila. Chuvangin khawvela mi chitin hnam tin te, a kan thenawm te, kan bula mi te, kohhran leh pawl dang an ni emaw, mi zawng zawng hi Pathianin chhandam a awmah a duh vek te, ka unau te vek an ni tih hi han hre thar leh ila, a thain ka hria. Tichuan chanchin thain hnehna a channa tur atan hian kan vaiin Lal Isua hminga che chhuak turin kan theihna zawn zawna hmala turin tangkaina nei ve turin kan insawm a ni. Tichuan hei tunkara kan zirlaiah hianin Lal Isua'n ka thuhretu ah te in tang tur a ni, ka thuhretu te in ni ang a tih kha he zirlaiah hian zirlai hmasa berah kan han hmang dawn a. Hetah hian changvawn emaw kan zirlai thuphur chhuak tura chang thlanah hian tirhkawte bung khat chang riat hi a rawn thlang a ni. Chin khan kan sawi thuak tawhna a chhiarin kan chhiar kher teh ang i lo ngaithla ang u. Thlarau Thianghlim chu inchunga a lo thlen hunah thil tih theihna in chang anga, tichuan Jerusalem-ah te, Judai ram leh Samari ram zawng zawngah te leh kawl kil thleng pawhin ka thuhretute in ni ang, tiin helai hian Isua thupek kan hmu a. Mathai bung 28 chang 18 atanga chang 20 kha a sap tawng chuan Great Commission tih tein an sawi thin a, kei chuan rawngbâwl tura intur intirhchhuahna thupek ropui tiin ka dah leh mai thin a, khami kal zel kha nia hei hi Lal Isua'n van a lawn dawn tep khan A zirtirte hnena a thuchah pawimawh ber kan ti ang a, chumi a chah, a thuchah hnuhnung ber ni bawk chu hei hi a ni a. Hei, tiang hian lo ngaihruat ta ila a thain ka hria. Pa te kan ni a, nu te kan ni a ni maithei a, chhungkaw roreltute kan ni maithei a. Ram hla takah engemaw chen kan thang bo daih dawn a, Kan thang bo rei viau dawn mai a, kan zinna tura hlat viau phei chuan dam takin kan haw leh ang nge tih te pawh kan inhriat loh chuan thuchah te kan nei thin, thuro te kan inchhiah te pawh ni maithei ni. Chutiangah chuan kan ngaih pawimawh tak hi kan inchah thin a. Chutiang bawk chuan Isua pawh hian min chah ngai ta ila, hei hi ka thuhretute in ni ang a tih hi kha Mathaia ziaka thupek Intirhchhuahna thupek, commission, tih loh theih loh, hlen loh theih loh anga kan ngaih tur a lo ni ta a, chu chu Isua tan hian thuhretu-ah kan tang tur a ni tih hi a ni. Enge thu kan hriat tur chu ni ang? Engtin nge thuhretu-ah kan tan thei ang? Chhanna hrang hrang a awm thei ang a, amah chu kan rilrua awm hmasa tur chu enge kan hriat tur tih hi kan rilruah hian a chiang hmasa phawt mai tur a ni a. Nichina kan sawi tak ang khan he tirhkohte bung khatnaah pawh hian Thuhretu atang turin mi pakhat an thlan belh. 12 ni tur khan nia Isuan a zirtir kum thum leh a chanve hruala zirtirna a lo pek a, a thu a sawh ngheh. Ama nihna leh anmah nena an inkungkaihna zawng zawngah khan chiang bal mihringte chhandamna tur atana Pathian ruahman awm chhun Juda hoten Messia tia Krista tia an lo nghah tiam lawk a, tiam, thutiam lo famkimna chu Pathianin chhandamna a rawn thlen theihna tura chu amah Isua ngei kha a ni tih a zirtirna atang te, a nungchang atang te, tin a thil paltlang atang te, a thil tih tinreng atang mai khan Isua Krista chu zirtirte khan chhandamtu Israelte nghahfak a ni tih kha i he lovin an pawmin an hriain midangte hnenah pawh an hriattir tur a ni. Chu chu a rawngbâwl tir atanga a thih ni thlengin thlana Kraws-a a thih a, thlana phum a ni a, thlan atanga thihna hneh a lo thawh leh thleng te, Chumi hnuah pawh a inlamna hre ve te, tin, khatia Olive tlang atanga vana a lawn tak thleng pawha Lal Isua khawsak dan zawng zawng pawm awm taka chhandamtu a nih zia lo hriatpuitute zing atang khan thlan tur a ni a. Chu chu thuhrettu atan khan Lal Isua'n mi 12 a thlan an lo kim tak lovah pakhat an thlan belh ta, Mathia kha thlanin awm ta a ni tih kha Bung khat tawp lamah khan kan hmu a ni. Chuvangin Isua'n helaiah hian Thlarau Thianghlima thuama an la awm dawn rawn sawi nawn lehin, Chu chu Jerusalem khuaah lo nghak reng rawh u. Jerusalem khuaah chuan in lo nghah a, Thlarau Thianghlima thuam in nih hma loh chuan rawngbawlin chhuak suh ang che u, a ti a, chu chu thupek a ni a. Chuan Isua kha tunge a ni tih an lo hre tawh a, an Lalpa leh an Pathian an nghahfak a, Bible ina a lo sawi khawvel chhandamtu tur hetah Genesis bung thuma sual a lo luh tir pawh a, Evi leh Adama ten thil sual an ti a, dinhmun chau taka an awm lai pawha beiseina Pathian ina a lo sawi, a lo sawi hmuh, a lo siamsak I thla te leh hmeichhe thla ka indo tir anga i lu la thitling ang tia rul hnena a sawi lo famkimna kha amah ngei hi a ni tih kha thinlung takin an pawm a, thlarau tihvarna changin an thil paltlang tawh zawng zawng te kha thlarauin an hnem ngheh sak a, an hrechiang, an hrethiam, an man thiam ta vek a. Chutiang ni tur chuan Thuhretu atang tur chuan Thlarau tihvarna kan chan a ngai a, Thlarau Thianghlima thuam kan ngai a. Chumi tur chuan keimah keimahni lam pawh hi Pathianin a Thlarau Thianghlima a thuam theih turin kan lo inbuatsaih ve a ngai a ni tih hi kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan, ka thuhretute in ni ang tih hi mi zawng zawng hnena a sawi anga Kan ngaih tur a ni bawk a, nang leh keia tan pawh hian hei hi thupek a ni a, Kristian zawng zawng te tan, Isua Krista Lal leh Chhandamtu a pawm zawng zawng te tan chuan ka thuhretu-ah in tang tur a ni tih hi thupek tih makmawh hlen loh theih loh a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a thain ka hria. Tichuan, khami dawn Tepah khan khami chang hma chiah kan chhiar chuan zirtirte rilru hi engemaw chenah chuan Thlarau Thianghlima thuama Thlarau tihvarna an chan hma hi chuan a mak ve mange aw tih theih tur hian an awm niin a lang thin. Isua an bula awm laia a zirtir a kaihhruai lai zawng zawng khan thuthlung hlui lama Messia lo kal turina thil a rawn tih tur, a rawn hlen tur kha an lo inzirtir ve nial nual a ti la, an lo inzirtir vein beiseina an nghat a, nghahfakah an lo nei a. Amaherawhchu an hrilhfiah dik kim vek loh avangin Messia chu a lo kal anga an nghahfak a chu a lo thleng anga heng anmahni ram awptu, anmahni awpbeta chhiah nasa taka chawitirtu, an tana phurrit Nasa taka rawn belh chhahtu Rom mite nghawng kawl te kha a rawn thinthlak sak anga, a rawn ti tlawm anga, tichuan a lalram a rawn din anga. Chutia lalram a rawn din chuan tiin zirtirte ho pawh khan engtin nge ni? I ding lamah pakhat, i vei lamah pakhat tih ringawt mai kha a minister, a cabinet vel a tan loh mawlh mai hlau khan kha lei lalram kha an lo khel a, Lal Isuan ka ram chu he khawvel ami a ni lo a tih mawlh mawlh pawhin an hrethiam thei lo. Chu chu Isua van lawn dawn tep thleng khan a lo la lang a, a mak khawp mai a mahse a awm ve tho pawh aniang e. Mihring mit atanga thlir chuan Pathian thu hi thlarau tih vanna atang lo chuan hriatthiam a har hle mai. Amah Isua ngei pawhin a sawi a sawi a, a thih tur thu phei hi chu Mihringte chhandamna tana sual atanga tlan chhuak tura a thi tur thu phei hi chu vawi duai lo a sawi a ni. Mahse an hrethiam thei lo, an beng a rawngah a lut lo aniang. An bengin an hre ringawt a, an thinlung ngaihtuahna a pawh thei ngang lo aniang. Chu chu engati nge? Ngaihtuahna pakhat mihring ngaihtuahna ang zia zela an ngaihtuahna an thu hriat te pawh kha an kalpui tlat a, Pathianin a zirtir leh hriattir a tum lamah khan an rilru an inhawng lo va, chuvang vek chuan khatiang khan an awm a ni. Eng a ni chu chu ni ta le? Lalpa tunah em ni Israel te hnenah ram i pek dawn an la ti a nih chu? Mak khawp mai, Pathian thu hi thlarau atang lo chuan, Pathian thlarau zirtirna atang lo chuan hriatthiam a har hle tih chu a chiang mai. Amah chu Isua'n hetiang hian a tia, A hun leh ni thu, Pa in a kuta awm a a dah hi nang ni lo hriat tur a ni lo ve a tih a lo sawi tawh kha helaiah pawh hian a chhang fel fak duh lem lo va. Amaherawhchu tuna He khawvel lal ram hi ka ram a ni lo tih a sawi tawh ang khan tun tumah pawh hian, hemi tumah pawh hian chutiang deuh bawk chuan Isua hian lei lal ram din mai a la tum lo a ni tih kha a sawi nghal a. Tichuan, rawngbawla tirhchhuahna thu kha a sawi zui ta a nih kha. Rawngbawlin inchhuak anga mahni hmunah intan ang, Jerusalem-ah intan ang, An awi a, an ti ta reng a, chu chu kan la zir zui zel ang a. Tichuan, engtin nge hak zoh dan tur kha? Mahni ram bialah, mahni chenna hmunah kan tan ang a, kan chenna ram bialah hak kan zoh zel ang. Tichuan, bial thenawmah khawvel tuam chhuak turin kan bei tur a ni tih kha a nih kha. Chutiang chu a ni a, chuvangin Isua thusawi hi thlarau atang chuan hriatfiah theih a ni a, mihring atang chuan a bel lohna tura bel, a kawh loh tur kawh tir hi a awl viau a ni tih chu heta tang hian kan hre thei awm e. Tichuan, zirtirte tih tur chutiang chuan a lo hrilh ta a, an mawhphurhna chu. Chutianga an tih theihna tur atan chuan Lal Isua'n tih theih dan kawng pakhat chauh an nei A, chu chuan zawm tur a ni tih kha nichinah khan kan sawi tawh a, chu chu Thlarau Thianghlima thuama an awmna tur kha a ni. Tichuan enge ni an va kal anga, an va sawi anga, engtiang nge rawng an bawl ang tih te pawh kha Lal Isua khan a chin chhuak te chuan a hrilh lohna, mahse mawhphurhna a pek atang hianin zirtirte chuan an lo hre thei dawn a ni. Khatiangah khan enge ni Lal Isua hi a lo kal leh dawn tih hi vawikhat a lo kal tawh a, tlanna hna a rawn thawk a, tichuan vanah a lawn ta a, chutia vana a lawn ta chuan van lama kan chhandamna hna chinfel tur min han chinfel sak ang a, tichuan Zohana bung 14 khan a lo sawi daih tawh a. In tan hmun siamin ka kal dawn a, ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka lang che u, a ti ang khan. Kan tana hmun siam tur chuan a kal ta a, Olive tlangah khatiang thu pek zawh khan anmahni hmuh reng laiin vanah hruai chhoin a awm ta a, an thlir zui reng a, an min hmuh phak loah chhumin an la bo ta a ni tih kan hria a, chu chu kan hmu a. Mahse chutianga rilru baihvai tak leh. Arpui ina a note a thihsan emaw, muin sangharin a laksan chiavai, enge chavai, bangbo taka an awm kha awm dan hre lova an awm kha duh lova, an rilru ngaihtuahna chi ai tak maia awm turin Pathianin a duh lova, a hmain a lo hrilh tawh a, Ngaiteu kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang tih kha a lo hrilh tawh a. Tichuan chumi rawn tui hnih tur chuan vana a lawn chho ta chuan kan ti mai ang chu, mihringte hmuh phak loa chhum zinga lak chho a awm takah chuan vantirhkoh pahnihte a rawn tir a. Chung vantirhkoh pahnihte chuan amah ngei hi a lo kal leh ang. Kha engatinge tunah khan van lam ena in din reng mai chu le? He Isua in hnen ata vana hruai chho a awm hi lak chho a awm hi vana chho in hmuang bawk hian a lo kal leh dawn a, a chho kha an mit ngeiin an hmu a, an thlir zui vawng vawng a. Chutiang bawk chuan Isua lo kal leh hi mita hmuh theih a ni Dawn a ni tih hi vantirhkohten an lo sawi a, chu chuan an rawn thlamuan leh ta a ni. Chutianga thlamuanna thu an rawn pek takah chuan zirtir hote kha, Isua van lawn dawna a bula lo awm hote kha, vana a lawn san tak Olive tlanga mite kha an haw ta a. A hmaah thlabar taka ni danga an awm anga awm awm tak kha an ni a, mi hmel hmuh hlau taka zakzum taka inkil tawih taka kal zal zal awm tak kha an ni a, mite pawn chutiang chu an nih an beisei laiin an ni tuna Isua vanlawnsan zirtir heta lo kal Mahni in lam pana kan ti dawn nge ni? An awmkhawmna hmun lam pana kal leh ta te erawh hi chu hlim takin, thinlung hlim takin an haw a ni. Engvangin? Vantirhkoh te khan he Isua in hnena ta vana lak chho a awm hi vana chho in hmuang ngei hian a lo kal leh dawn a ni, amah ngei a tih tlat avangin amah ngei an hmuh theih turin a lo kal leh dawn tih hriat hi An tan a thlamuan thlak em em a khang zirtir hote tan khan. Chuvangin, Isua lo kal lehna tur thutiam amahin a lo sawi tawh a, vantirhkohte pawn an sawi tawh, an han sawi nawn leh bawk a. Chu hun chu nghakhlel takin an thlir ta a. Tichuan, Lal Isua'n an hnena mawhphurhna pek hlen turin engtin nge kan tih ang tih kha an rilru ah an ngaihtuah pui ber a lo ni ta a. Isua kha thawh leh hnu khan ni 40 zirtirte hnenah khan a awm a. Tichuan, Pentecost, khami atanga ni sawmngana he Thlarau Thianghlim lo thlenna tih sawi nan te pawh kan hmang a ni maithei a, ni sawmngana tihna a ni a. Chuvangin he kalhlen kut an hman atanga ni sawmngana chu A lo la thleng lo deuh a, ni 10 vel a lawm a nih chu. Chu ni 10 chhung chuan Lal Isua'n thlamuantu in hnena kan rawn tirh tur hi vanah ka kal ang a, tichuan chumi chu Pa hnen atangin in hnenah a lo kal ang, kan rawn tir ang tia a lo sawi tawh chu a lo thleng dawn a ni tih Isua thusawi zawng zawng engkim, thil dang zawng zawng a lo thlen famkim vek avangin chu pawh chu a lo thleng ngei dawn a ni tih leh an rawngbawlna tichak turin anmahni thuam turin a lo thleng dawn a ni tih hriain pindan chung nungah an awmkhawm leh ta a, chumi an awmkhawmnaah pawh chuan hei thil ngaihnawm deuh mai chu Isua kha kum thum leh chan ve vel zet rawng a bawl chhung khan ama unaute ngei pawhin an ring lo, an pawm lo. Isua'n ka ni tih kha sawi tam mai a, kei kawng leh thutak leh nunna ka ni tih ang reng, Pa hnen kalna tura kawng awm chhun ka ni tih te leh thil dang dang a sawi reng reng khan Isua'n a nihna, a Pathianna lam hawi a sawi reng reng kha a unaute khan an pawm lo tih kha chanchin tha bu hian min lo chhinchhiah sak a. Amaherawh chu Isua kha Kraws a an thih tak a, thihna hneh a ropui tak a an thawh leh takah chuan an rilru kha a lo danglam ve ta a. Tichuan, a unau tun hmaah amah ring lo leh Tawngkhum tawngkhum kan ti mai ang chu, a rin lohna lama tawngkhum te an ni ang a. Khang hote pawh kha tunah chuan Isua a thih tak berah chuan ama insawi dan kha a dik a ni ang tih pawmin pindan chung nungah te khan an lo awm ve ta a, zirtirte. Thlarau Thianghlim dawng tura an inbuatsaihna te pawh khan an lo tel ve ta ni tih te hi thil ngaihnawm tak tunkar kan zirlaiin a min an hriat tir tel zingah chuan a lo awm ta a ni. Tichuan an inbuatsaih dan kha tlemin an sawi lawk ta ila. A hma kha chuan Isua'n Lalrama din hunah tunge dinhmun sang berah, tunge ding lamah, tunge vei lamah tih ang reng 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 a cabinet minister nih loh mawlh khel a, intibuai a, inhau a, a inhmumawh tak thin kha an ni a. Khatiang rilru an put chhung chuan Thlarau Thianghlim a thuam an ni thei dawn lo tih kha Lal Isua'n a lo kam khat tawh a. Ka ramah chuan chutiang khatiang a ni ve lo vang. Hotu ber nih duh chu dinhmun tha bera din duh chu in zavai rawngbawltu a awm zawk tur a ni tih ang reng amahna lo zirtir a nungchang a lo entir tawh te kha an an hriat chhuah khan anmahni thinlung kha an inenfiah ta a ni. Remna ni a lo thlen a, Israel fate zawng zawng biak buk velah an awm a, pindan chhungril berah puithiam lal berin an tan dilna a hlansak laiin an thinlung an lo inenfiah ang deuh kha an ni ve turah ka ngai. A ang berin ka ring kha khan an inenfiah a, an chapona te, an initsikna te, an rilru, midang chunga rilru sual an putna ang chi reng reng Lal Isua rilru tawmpui lova an lo awmna ang chi reng reng kha an inenfiah a, ngaihdam te an indil a, thupha te an inchawi a. Chuan keini zingah pawh hian hei Thlarau Thianghlim ruah hnunhnung lo thleng tur kan nghah mek lai hian Dinhmun sang te emaw, midang han sitna emaw, deuhna emaw, engemaw hetianga inteuhna ang chi reng reng boruak karah hi chuan Thlarau Thianghlim hi a ding chang thei lo va, thu a nei thei lo va, a lo che thei lo va. Chuvangin, zirtirten pindan chungnung an tih ang khan he Thlarau Thianghlim ruah hnuhnung lo thleng mai tur Hna kan thawh zawhna tura thu hretua kan tan a, Lal Isua a lo kal leh theihna tura hna kan thawh zawh lo kal chauh tur a nih lai hian hemi kan tih theihna tur atana van lam chakna thuam kan nihna tur chu Thlarau Thianghlim dila kan tawngtai leh chumi dawng tura kan inbuatsaih mek chu a ni a. Chutiang chu programme hei kan kalpui chho mek thin a, keini leh hei a lo a lo min lo thlirtute pawh hi a phur phur a te pawh in lo tan ve ka ring a. Tichuan hei, hun lo kal kan hma lawkah pawh hian chawhngei tawngtai tih te pawh kan nei dawn a, kan thupui chu tlemin dang deuh mah se, he huna kan dil tel ngei tur chu Thlarau Thianghlima thuam kan nih theihna atana keimahni lam hi buatsaih kan nih theihna tur te pawh hi hengah hian Kohhran tawngtai tih te hetiang tawngtai urhsun tih reng rengah hian Thlarau Thianghlim ruah hnuhnunga thuam kan nih theihna tur atana tuna ruah hmasa lo thleng meka tih chaknaah hian ruah hnuhnung tawng pawh thei tura Pathian hmanrua kan tan theih nana keimahni lam zawka dal tu awm, van lam chu a inpeih reng tawh a, keimahni lam zawka dal tu awm hi thenfai a nih theih nan kan dil thin tur a ni kan ti duh a ni. Chutiang chuan ni sawm chhung kha inenfiahna an lo nei ta a. Nasa takin an tawngtai a, thupha an inchawi a, tichuan an thinlung kha tih ruah a lo ni ta a, mahni hmasialna ang chi reng reng chu dah bo niin an kuta Lal Isua'n thuhretu atang tura mawhphurhna a pek hlen mawlh kha thupuiah neiin, Engtin nge ka tan ve thei ang? Hetiang ka nih chuan thuam ka ni ve dawn si lo a, ka thei dawn si lo a. Chuvangin, engtin nge Lal Isua tanpui Nazarah a Thlarau Thianghlim a rawn tirh tur chu ka chan ve ang tih kha thupui berah neiin an zain an lo inpeih tlang ta a. Tichuan, Pentecost ni a lo thlenin ni sawmngana a lo thlenah chuan thuamin an awm ta a ni tih kan hria a, chu chu kar leh lamah la sawi la sawi zawm leh a la ni ang a, chu chu tunah chuan kan thluh hrih lo vang. Engpawh ni se, Pathianin min kohna hi khawvel tawp thleng pawhin Kaw kil thlengin ka thu hretu ah in tang tur a ni. Lal Isua'n a thu hretu a tang turin min ko a. Mi thenkhat chu kan sawi fo tawh thin a. Engtin nge tirhkoh pawl anga thu ka sawi ve thiam si loh te chuan ram thimah ka kal thei ang tih te chhuan lam siamin talent khat dawngtu ang deuh khan talent nga ka dawng ve si lo a tia thuk ruah ti ni awm takin Pathianin a tuna min thuam mek ang ang hian enge kan chet pui em tih hi a pawimawh a, thuam belh kan ngai nih chuan Pathian chu min thuam belh turin a inpeih reng a, mahse min pek tawh sa min thuamna tlem a zawng pawh ni maithei a, tam deuh pawh ni maithei a kan inpek dan a zir zelin hei hi lo thleng a ni a. Chumi mil zel chuan Pathianin min thuam belh a tul dan ang zela min thuam belh tur a nih vangin hetah hian tumah ralbang bik kan awm thei lo a, chuti a nih loh chuan he Pathian Thlarau Thianghlim thuamna dawnga thuhretua thil tih theihna nena thuama kan kal a kan chet na hun a lo thlen hunah hian vawiina inbuatsaih ve duh loh te, bengkhawn tha duh lo te kan nih chuan Lal Isuan Zirtirte hnenah thu a sawi a, mipui hnenah thu a sawi a. Khata lo kal ve thin Farisai hote chuan engtin nge an lo chan thin? A tawng sual ringawt an lo chang thin a. Lal Isua thusawi kha an tan malsawmna chantir ve dan kawng an zawm loh avangin Lal Isua phiartu-ah a tawpah chuan a meizang hlaktu Lal Isua chunga kut thlaka nuai bo a nih theihna tura a meizang hlaktu berah an lo tang ta a nih kha. Tichuan an tang rual a, hnam dang Rom mite nena tang rualin a tawpah chuan Kheng bet rawh, kheng bet rawh tia au pawl an lo tang ta a. Van lam program dodaltu rapthlak tak, chimawm takah an lo tang ta a ni. Chuvangin keini pawh tunah hian Lal Isua'n a thuhretu atang tura min tih meknaah hian hei hi kohna lo thleng a ni a. Hei kan sawi tawh ang khan kan zirlai hmasa khan tawpna hun atana inbuatsaihna, keimahni in enfiahna te, tin kawng hrang hranga thupuan buah te, Bible bung hrang hranga he tawpna hun atana inbuatsaihna kan lo zir zawh tawh hnu hian kan lo nghah mekna thuhretu kan tanna turah hian Thlarau Thianghlima thuam theih tura kan inbuatsaih ve duh lo a nih chuan nakinah chuan khang Farisai leh Lesua hun laia mi tih ang khan kan lo ni ve palh mai ang tih te hi thil hlauhawm tak a ni a. Chuvangin nitinin engtik lai mai pawh hian engtin nge Pathian tana thuhretu-ah ka tan ve thei ang? Pathian thatna leh ngilneihna Lanchhawn tirtu Pathian mi in eng emaw ti zawng tal an lo hmuh theihna turin tawngkam tha te, thil pek te, thusawi te, a tih theih a pui a tam mai a, thatna leh ngilneihna hei kan Mizo tlawmngaihna kan han tih ang chi te pawh hi tam takah chuan he thuhretu atanna atan hian a hman tangkai thei a ni. Chuvang chuan Pathian chuan he thuhretu atang tura min kohnaah hian tumahin Ka ti ve lo mai teh ang tiin engmah chhuan lam siam suh se ti tawp mai ni. Pathianin min ko theuh a, chuvangin a mi kohna zawnah chuan mi thiam leh thil ti thei tak tak te, tirhkoh Paula a kohna te, Mosia ko a nihna te ang khan ko kan ni ve kher lovang. Thenkhat chu dawrki ang te pawh khan Hetah kan thenawm vela tlema mi rethei zawk leh harsa zawk te chhawmdawlna thil peka lo ram tang turte pawh kan ni maithei a ni. Chuvang chuan kan tih theihna zawn a inang lova, mahse Pathianin kan za hian thuhretu atang turin min ko theuh a ni tih hi vawiinah hian i hre thar leh ang u kan ti duh a ni. Tichuan, he kan zirlai hian min la zir chhoh pui zel tur chu Tirhkoh Paula te, Kristian lo ding hmasa ti duh dahtu chim awm tak mai, diau lo tak mai, huaisen reuh phian si, tha tha hle si, mahse Pathian dodal tura tha tha ni si a lo pian thar tak a, a tawpah Pathian tana rawngbawltu tha tak mai, ramthim sulsutu Lo ni ta, chanchin te pawh kan la zir chho zel dawn a, chuvangin Pathianin min kohna zawn hi enge tunah hian kan hre nghal vek lo, mahse Pathianin min ko theuh a ni tih hria ila, he thuhretua min kohna ah te tin chanchin tha in hnehna a chan a, hei kan hma lam hunah chuan han sawi leh ta ila, enge kan hma lamah thil lo thleng dawn kan hria, khawvel hun hi ti hian chhak lamah ni a chhuak a, khawthlangah a tla a, Ti hian kum sang tam tak chu a la vei leh zel dawn a ni, awmin kan ngai te pawh a ni maithei a, mahse chu chu a ni dawn lo. Kan khawvel hian tawpna hun a thleng dawn, a awm dan phung pangngai anga awm loh hun a thleng dawn, chu hun chu kan hnaih tawh a ni. Lal Isua'n, Ngaihven rawh u, a hun leh ni thu in hre lo, amaherawh chu a hun leh hetiang lo thlen dan awm tur vel chu inngaihruat thiam theihna turin science a chhinchhiahna tam tak min pe a. Chungte chu kan hma a thleng zo deuh vek tawh mai. Amar chu tlem a zawng lo la thleng tur a la awm. Chutiang te chu ngaihven ila, nitin hian Setana hi kan khawvelah hian a che na tial tial a ni. Tin, Pathian tana rawngbawltu thehretu a kan tang a nih chuan Setana tan hian kan huat thla la a, kan ngaimawh awm a, min nuai bo a, min tihhlum a, Mi hmeh bih thak hi a duh em em a ni. Chuvang chuan mite hian chhandamna an hriat theih loh nan leilung a chhiatna rapthlak tak tak te a rawn thlen tir a. Chutiang te chuan ni vangin Lal Isua chhandamna thu hre hman lo hian mite hi an liam duak duak a, Setana hian thlanmual lama a liam tir a, hremhmun lama a hruai luh mek lai hian a thu hretu ah tanga hun tlem te Hun tha, ngai teh u tun hi hun lawmawm a ni a, ngai teh u tun hi chhandamna ni a ni tih Pathianin hun leh ni hun tha remchanna min la pek lai hian a thu hretu ah i tang ang u. Lalpan kan zirlai sawi ho tak te hman min sawm rawh se. Amen. Harsatna leh beidawnna a lo thlen chang te hian Lalpa nang nen chuan he khawvel hrehawm hi harsatna karah pawh lawmna an chang leh thin. Thlemna ten min chim buai ka chau leh thin. Isu nang chauh min pui tu rin ka ngai em a che. Lalpa nang nen chuan he khawvel hrehawm hi harsatna karah pawh lawmna an chang leh thin. Nun hahchawlhna leh hlimna ka zawng thin a, mahse ka hmu zo si lo, i kiangah cho lo chuan. Lalpa nang nen chuan he khawvel hrehawm hi harsatna karah pawh lawmna an chang leh thin. Lawmna an chang leh thin.